July ni 20 20 khan Palakkad District Kottayi an tihah chuan naupang ho tual lai infiamin pawisa boruaka thliin a chhem len chu an hmu a. Tichuan chiang zawkin an han en a, an piah deuhah chuan Peter kum upa tawh takin pawisa a lo pho ro lai chu an hmu ta a ni. Chung naupang ho chuan chu chu an hmuh veleh Police rang takin an hriat tir ta nghal a. Police te hnen atanga thu an dawn leh danah chuan he nu hi a hming chu Tha Tha niin kum 80 a upa a ni tawh a. A room ah hian midang luh ve a phal lem lo va, a chhungte pawh a room ah hian an luh a phal ngai lo. Ani upa lam tawh chu ngaihthat lohna em em pawh nei lovin a chhungte pawh hian a room chu an kal pawh lo ve mai bawk a nih hmel. Amaherawh chu a room ah hian rul a awm tlat mai a, chumi an zawnna lamah chuan a bungrua leh a bag zawng zawng chu pawnah an dah chhuah ngai a, vanduai thlak takin ruah a lo sur leh zel a, a bag thenkhat pawna an dah chu a huh ta nual mai a, a chhunga pawisa a dah that te nen chuan a huh ta nual mai a ni. Tichuan chunga pawisa huh te chu nisa ah phoro a tum lai vel mek chuan naupang infiam ho chuan a pawisa thenkhat thliin a len len vel chu an lo hmu ta a ni. Naupang ho chuan a pawisa pho zingah chuan chenga leh chiang sawm nawt hi a tam ber a, tin pawisa thir a tam em em bawk a, chung bakah chuan pawisa thi tawh ti mai ang, cheng zanga nawt hlui leh cheng sangkhat nawt hlui pawh a awm teuh niin an sawi bawk a. Mahse heng a pawisa thi tawh ho hi chu an awmna bjp Local Committee Leader chuan buaipuiin a tih ro hrat vek hnuah bank lamah a thleng sak ta vek a ni. Pawisa hi lo kawl hnem ve hle mai a, pawisa la hman theih ho ringawt pawh hi cheng sing thum vel zan chu a ni a. Pawisa thi tawh ho nena a vaia chhiar phei chuan nuai khat leh singa vel chu a lo kawl ve ran a ni. Heng a pawisa zawng zawng hi ama thawh chhuah ve liau liau niin mi in a tihfaina atang te, mi huana a inhlawhna te leh mi thuamhnaw a suksak atang te a a hlawh ho a dah khawm tun hma atanga a lo khawl ve a ni a. Thathai hian kum 2016 ah Pu Madian India pawisa thenkhat a tih thih leh pawisa nawt thar a siam chungchang kha a lo hre ve lem lova, bank account te chu a nei ve a, Mahse, ani kum upa tawh lam tan chuan bank dawra han kal vel kha a harsat avangin a kum tel teh meuh meuh mai a bank account hi a lo khawih ngai tawh lo va. Chu ai chuan a pawisa hmuh chhun chhun chu a bag ah hian a lo dah tha hmak hmak tawh thin a ni. Tichuan sawi tawh angin hetia a pawisa khawl hi a chhungte hian an hriatpui meh lo va. Ani kum upa tawh lam chu tiin a room te pawh luah phal lo na nana te chuan tiin ngaihkhat an lo ngai ve mai mai tawh hi lo ni. Amaherawh chu hetiang boruak a thlen tak siah chuan a pawisa te pawh chu bank account ah an dah sak ta vek a. An veng thuneitute chuan a pawisa neih ang ang chu a mamawh hun apiang leh a mamawh dan a zir zel a, a duh hun huna hman theih nan a chhungte chuan an buaipuiin pawisa pawh a tul anga lak chhuah sak turin an ti ta a ni. A pawisan hmansak a ni emaw, an enkawl tha lo nih chuan thuneitute lam chuan hma an lak tur thu an sawi bawk a ni. Hawle pawisa khawl chungchang hi tlem te han sawi bel lawk ka duh a, pawisa kan khawl hianin eng atan nge kan khawl tih hriat a pawimawh khawp mai a, fiamthu an sawi ang deuhin pa pakhat hianin Petromax a lei a, Petromax chu tam takin kan hre tawh lo mai thei a, a ka sawi fiah vak lo mai ang, a lem ami ang hi nia, a ui em em mai a, chhi phal lo va, a tul fia lo chuan ka chhi dawn lo a ti a ni, current te awm lo vangin Petromax nei pha chin phei kha chu a tha em em mai ka tih hun lai khan tum khat chu a nupui a thi hlauh mai a, a nupui thih zanah khan current awm si lo va, a thim si a, bati han chhi dawn se tih vak ngeihnawm si lo va, inleng khan tam si a, thianpa i Petromax hi Chhi mai ang hmiang an ti a, e, tul fia lo chuan ka chhi dawn lo ka ti tlat a ni an ti a ni fiamthuin ka tiang deuh khanin pawisa kan khawl hianin eng atan nge kan khawl tih hriat a pawimawh khawp mai. Kha Peter kha pawisa kha eng atan nge khawl kan hriat pui lo va, tin upa lam tawh te an ni a, kum 80 ral kai tawh te an nih vangin eng nge hisap leh eng nge a ngaihdan a thil hlir dan kha kan va hmuh thiam pui tawh lo va. Amaherawh chu pawisa chungchangah hian mi uikawm nih te hlawh em em mai a, pawisa neih deuh si nun hmang nuam si lo te i hre thin ang, pawisa ngah em em, amaherawh chu nun zalen lo tak mai, uikawm em em si ang te i hmu thin ang a, tin pawisa nei em em lem lo, amaherawh chu nun zalen tak mai, a thil phal tak mai, hausak hmel tak mai, pawisa nei si lo nun hausa si te pawh i hmu thin ang. Chutah chuan pawisa kan thawh chhuah te, pawisa kan kawl te, kan wallet pawisa kan ah te hi Eng atan nge tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Mi pakhat chuanin ti hian a sawi thin a, thla bi hlawh ka lak hian chiang chuti zat chu a thil lei mai mai nan thiante han siak nan te ka tiang atan hete khan ka dah fang thin a, hei hi chu chumi tan chuan ka dah a ti khan a siam fang thlap thlap ta. Tichuanin an thiante nena an han awmkhawm hunah khanin khami thiante nena hman mai mai tura a lo dah lawk sa thlap a kha, kha kha phal hmel takin an hmang ta hiau hiau mai a, thenkhat chuan pawisa hmang thiam lo a ni chu a thil a ui si lo. Thiante thil a lei sak a, thil a treat a ti vak vak a, a pawisa hmang thiam lo em mai tih khan a lang a ni. A nihna takah chuan amah erawh chu a nihna zawkah chuan kha thil a thlen hma daih tawh khan kha pawisa khawl a, kha pawisa dah hran a kha, khatiang atana a lo dah hrim hrim kha a ni tih kha an hriat loh vang mai mai a ni. Chutiang deuh chuanin mi tam tak chuan pawisa hi an han hmu a, an pung paw hum ringawt zel a, pawisa hi an pung paw khawl ringawt a, a bikin upa lampang deuh tawhah phei chuan a ni a, duhzawng leh izawng an lo nei tutuk tawh lem lo va, thalaite zingah chuanin a inlem ding leh thuk a. Duhzawng leh izawng hi kan ngah leh lutuk a thalaite zingah chuan pawisa kan han hmuh hian eng atan nge hi kan ngaihtuah hman tawh lo, kan duhzawng leh izawng hi kan lei thawk thawk mai zel a, scholarship kan lak te pawn a ni thin a, kan duhzawng leh mamawh zawng te hi kan thliar hang thiam lo va, chuvang chuan pawisa chungchangah hi chuanin eng nge a chhan eng atan nge tih hi kan chian angain ka hria, a chhan leh eng atan nge tih chiang mang si lo pawisa kan hum te pawisa kan khawl te hianin A nihna tur angin kan hmang lo a, chu bakah hlimna min thlen tak tak chuang lo a ni tih kha ka han sawi belh hlek a nih chu. Awle a dawttu ah kan kal leh nghal ang. Thu dangah lo kal leh ila, a unaunu Covid 19 hri vei mek chu dam takin a lo let leh ta. He hrihlawm tak mai, mi maktaduai 14 chuangin an vei tawh hi chhungkaw ti thla bak tu a ni khawp mai. Chutiang chuan kan hmuh lai pawh hi tun Sunday liam tak khan a u hmeichhia dam tak lo haw chu A lawmzia lantir nan lam chungin a lo welcome a ni. He video hi a darh chak phian a, a u lo haw tur hi a lo hmuak lawk sa ran mai a. Hetia a lo lawm vel hi comment lamah pawh a tha zawng leh a lawmpui zawnga comment a tam phian bawk a. Post nawn pawh a hlawh malh malh khawp mai. Hei tunah pawh keini pawhin kan rawn post nawn chu a nia. A lam rem hla play hi copyright claim a awm thei avangin keini chuan a original audio chu kan hmang thei lo phawt a. Engpawh ni se, hemi kan rawn tih lanna chhan tak pakhat chu social media mite hi an lo negative viau emaw kan tih laiin negative lo tam tak an awm ve a ni tih rawn tih lan kan duh vang a ni. Heti zawng hian han ngaihtuah teh le. Khi mite khi Mizo ni ta se, tu emaw khan a u emaw, a chhungte emaw he hrivei dam lo haw kha khitiang khian lamin hlim takin lo hmuak se, han lam ve hap hap ta se. Mizo mipuite social media platform ah hian engtiang takin khel zui ang maw tiin ka ngaihtuah mai mai a. Lawmpuia hlimpuitu nge tam anga tul lo tia comment chhe lam pe vak vak tu hi tam zawk ang tih hi ngaihtuah tham a ni. Engtiangin nge comment kan pek anga, engtiangin nge kan fiam zui i rin tih kha comment lamah i lo sawi ve mai mai dawn nia. Awle khati zawng kha tun atana kan ngaihthlak leh kan hlir ho theih te chu ni se. Video dangah chanchin ngaihnawm zawk te nen kan rawn let leh dawn nia. Hinzavaiin mangtha ni hman nuam vek ule.